An soi vul em America ram nghe ya tu khatsu Apple Store mun pui ber antia hian poimo nein kava leng luta a chhung kan lu ma hian pon a screen lian tok hian zon olna an lo da a ti chuan he screen lian pui a hian kan kal du na zong zong a awm vek ani a ming tar lang veka ti hian baby changing station tiang chi te restroom family restroom tiang chi hi awm vek ani ti chuan kan kal du na store te pawh kan zon thiam chuan a engkim kha a ko mu veka bo a har ang reng zawk mani ti chuan na thok tu te hian fel em maya pawna hian loading sa a mi kan thanem em awangin a thok tu ringut pawh hi mi som hnih chuang an awm ani hemi dawr pakhat te a pawh hian ti hian an loading a hen tiang thok ho hi mithiam rual an nia a tul pon phone fix thei ngal vek siam tha thei ngal vek din mun ding an ni ti chuan appointment nei lo ero chu a thei lova appointment nei chap khan an mithiam te an watong theia ti chuan kan mamo kha engkim an lo chin chia sa vek ani a chung kan lu don hian engwanga kal nge kan ni enge kan mamo ti an lo chin chia sa veka lo record dap nuwa chu tiang software lam ania amo hardware amo a phone thar lei kan du a chu tiang ka a specialist ho nena a thlenga ti chuan kan ming an ron lam ta kan mamo dik taka chumin zot ta ni he dawr chhungah hian software upgrade an ti ngal veka phone hlui nei kan awm ani chuan phone hlui pawh kha a trade in thei ngal ani chu tiang chuan an siam mai ni lovin an upgrade ngal vek thin ni leka ma son school bus adinga kalkong so en maula veilam ding lam nung lam malam zong zong so kal oi lawani ela ma chun school lo pang hian kher kho maya ti hian the so stop sign so a tablet chia chumi nuwa kal thei chok ani Thank you. Lượt lên hả? Thế chưa? hei hi ka motor number plate ania anung lama tangin hei ti hian sor car lama tangin felfa tak mai hian lekha ka donga hei toll plate invoice ti hian changkang lu tukin lekha ka donga makpo ka tia ka vei khat don na nia mit tam tak tan chon thil makpo ni lo USA om tan chuan heng hi maru chu ka ron hriat tir vere reng chawa hrengai lo te tan a hriat zawnan ni pa formin ka tia hei hi engwanga dong nge ka ni ti chuan Maryland kan zin lai khan covid hun lai ania in nai chil lu tuka gate veng tu kha an lo om lova camera an ven tir tuk mai ni ti chuan mi hring om lo na na chu kan kal tlanga ke ni point poisa pe ka ngai lo ania nga te makha kan ti veng reng khopa maro chu kan kal tlang zel ta ti chuan camera khan alo chin chia vek helo nia thla alo la kan ina ti hian min ron thon thleng top mai ni ti hian invoice number account number eron lang veka
so toll charge te chenga le sen somnga ania among due a due zat te den lamina ron tilang veka he chenga le sen somnga hi September thani khata kan pek man lo ve chuan apung ne na ron charge thina ni voi thuma ron dilanga kan pek lo chuan ron dil non to lowanga credit collection an tia chung ta chuan thonanga khata a hlen to ve chuan credit record thi a chevek zela USA chu kan hlo em thin kha ani chu wangin USA president pora soi thin kha thil te sualte kan man tam wanga lom USA chuan lu entang an tam ati ve thung ani amal zakai tuna karon tilan ta thil kan ti sual wang pawni lawa mi hring in get an lo veng lova camera in an lo ven a wang en ti hian kan motor thlak ron thon zok ani chuan anua kan pek le tuna tan a lekha hi ron thon ani kan address te hrilan ngai lo an ma nen lo em mai hi lo ni ge ta hian USA rama hian mi ming lam sual hi an hlo zinga mi ani hi lo me an ming lam tur an chian lo chuan an zot masathin ani fia lo deuh emodik lo deuh lam hi an hoem mai chu wang chuan an lam don hian hria an ngai te a ruk hian an zot phot thin ani chu nam fing nam pui tling te ti dan reng ania keini mi zo te na tu emo kan nam ngai san lo deuh fiam thu anga kan ko ang chi te hi nam pui zinga chuan an lo ti du mi lova ti chuan thadewin an vazot ma sathina ni an lam sual hi an hlau em maya iming intinge kha tia an lam fu lo ani pon sorry an tia ngai da man dil thina ni chu tiang chuan an du lo alam hin hlau em maya an fim khur em mai ni keini mizote pona kan zir tur tana thil thatak ni in ka hria ti chuan USA rama chuan hei midum kan ti maya USA kan thlen ma chuan necro ti kha kan hriat dan ania ama ro chu necro ti ho ti hi an lo du lowa lungin tan theina hial alo ni ta ka chuan keini pon an du danin kan kova midum kan ti thina ni USA rama chuan necro ti lui ngam chu an wang viau mai theini ti chuan keima ni nam zinga po hian paite ti te poi ti te du lo hi kan om tewani an du lo ti hriat chunga han ko luyang chi te hi an nam fing ti dan alo ni lovin ka hria an ma ni du dan a ko mai hi mi changkang te le mi pui thing zia ni in alang ani chu tiang chuan an du dan ang hian han kovila in u naw na te nam pum khat siam theina chance poi atam viau arin om keini mi zote zinga chuan eng party nge ini tu nge i vote don tia in zona hi alar em maya thil poi viau le an serviu tur pon alang lovani maro chu USA rama chuan kan na tho puite ngei po hi eng party nge an ni kan mai lovani chu tiang chuan an lo film khura amaro chu mi then khat te chuan les social media lang taka chu mi ka vote don ti tok te chu an lo om na amara chu atlang puin eng party nge ani tu nge avo don ti kan remai lo ni an film khur em maya vai khat po kan tho pui nu ka zota tu nge eng party nge i votang kan ti veringuta en ti nge min chan ti chuan kha chu personal thilani min tia kazak angreng khop me sorry ka ti rengut me ni amaro chu za chu an ni lovanga amaro chu ram changkanga tele ram bifing ho kara hian
he tiang hi wal out takin an lo soi lova a chan chu in nial na thil te alo om thina wangin an lo film khur hle thidani mizo te po hi kan changkang chho ve zela kalome ani lo por sap tong ateng khi hon ti mai hi kan ching na save kan soi ur thiam to amaro chu tu emoin minron fak dera email tha hle mai amo I corona hle mai emo han ti changin kalome han ti mai tur kha oi lo ani lo min bol hanin ti thei kan na ching thidani chung ai chuan minron fak der ani point kalome han ti mai kha atok thinani entir nana ichele mai I kor hak chu in me lo hle mai ron ti ta se kan le thin rim viau don ani kha chu wang chuan kalome ti mai hi atok ani kein heu chu mi zo tom ngai na ang hi kan la chuanga ani lo tak tak ani lo kha han ti chiam te soi kan na chinga ti chuan pathian po mai za omani in ngai tlom na na hian chu a chepera lom kan ni chu ti khati kan ti thina pathian hian kan lom thiam le ama thil min pek le min cha ka chu tiang chuan kan soi chia chuan pathian soi chiang do tho kan lo ni thei don ti kha rin thei do tho ni lo in zo hi thil moi lo ania heram a chuan a chan chu pakhale pakhat lo anin hriat ton hian in thik na om the ni thla chu ti zat ka thok to a ani chu ti zat apunga ke he ti zat lek ala punga ti awanga manager te hne in he khi atam me heram a chuan amaro chu company warehouse ang chi the chu athena he chuan om lem lova tharuk tho chuan chu ti zat apungang ti fix mak om thina wangin poilo te po in alangani amaro chu heram a chuan lo in zo tuk te hi polai lo ni na ani mizo te po ma kan son hle a chil chak na mun kan clear thiam viewin alang na ama ero chu bol lo bom le ilo mun dang a chil chak an na ching ero hi chu kan na changkang chi alo tina lani thawani chu wang chuan ram changkang a chuan bol lo bom a hian chil cha hi thiang lova chil kan cha na mun tur chu tui ne na kan tleu le thei na mun ngei tur ani chu wang chuan bol lo bom emo mi min mu to lo na la ya chil wa cha mai hi a hlo om baga aten omani at mun then khata phe chon ram then khata phe chuan chil cha kan mu chuan poisa tam tak an choi tir thin ani kha keini pon chil kan chak don ani chuan in thierna muna te emo tui ne na fai taka kan tleu le theina mun ngei kan chak theu don ania